Reporter ho po chu chutlai vela chuan an local ko sap sapa motor pahnih chu a rawn thleng ta chuta tang chuan bang le chaw hi rawn chhuaka chu mite pahnih chu reporter ho chuan hol kualin limin hi in team anang ni pon tel tirin tum mi ti pa chuan a lo bor khol lo ya ma se an ni pahnih chuan thil dang dei the tura rongkal an ni thu chu an hrila an ni pahnih chu in be chhun zomin jinu chu an team a chuan lak chun tuma chuta chuan in ti thin rimin anin hniala tak chuan Ripper Guild Master po chu aron thlenga ani chuan limin hi in team a tel tir ve thain tum mi ati chuan limin emo de dei po ni se nge ai lo boi ve vaka ti pa chuan an vin thapa chu pa chuan ngi le ngi ko sei tak le an ho thu ko sei mun le thin rin vak me le ti chu lo ngai tua jin hat school lampang hian sin chokala mai chia ho chuan limin chu an lo hresa entertainment industry a omna sat em awangin a report pelai chu an enchak hle meya enge a hna tho le tur le enge report a pek chan tu ti ta chu an ngei tua jin ha te chuan an travelawa jinu po chu chutlai chuan aron thleng ve ta enge ta hian reporter hin om tho enge om zia ti chu a ngei tua an nga hlel em limin po chu interview peturin aron kal chhuak ta interview pek na chuan ti hian a soi tran ta ke hi entertainment industry ya akuma kum chung ko ma kalar pha hle meya ma se han tarangin ka weekend to awangin han tarani turin ke hi ka qualify ya mi puite tran puya monster haule mi sual bei turin he kho puitan le he kho vel tan hian ke in pumpek to doni Ripper Guild hawa hian ka joinanga an guild master lim tai giu hian min ngai sak em awangin an guild ta hian tel ka duni ti chu asoya reporter ho chuan awan ti mak tak em enge ring ka ni don por se si lewa ti hian report chu pe mai ni ti vel le chu lo soya ma se limen chuan arek ni tur chu a hresa rank ka ni don ti hi kein hrechiang lutuk meron hril vek to ni ti chu asoya report chu a hma dei to chuan ama chu an lo hril lok vek to chu ni ya limin hian avain Ripper Guild ho den hian kum ni chung agreement an saina chuta chuan thil thado do ka tianga chuanin ka ming chet na zong po hi bo tur khopin ka che doni chu tia mi pakhat hian jinu rongkal lai chu muin alo vin vaka nang hi tlai hi ni lu thei lawang voina tan chuan hemi kan khar hri ni chu tia jinu chuan voina reassessment ka nei dona chuanin an khar leng ka hria ka lo lu thei nge mati chuan chu pa chuan sei hra lo mi hetlai khar ani hi ilu thei lo ti chu aron soilia limin chuan tu mi mol nge moni le tiang ang milar lo to kom lai ting arong kal tlang te tum le ati chuan goguni chu ron chuaka goguni chuan hetlai hian press meeting nei tur ani lo ka ti kha chuanin khapa kha ka special guest ani ron lutir ngal ro chu tia a hroi luta ole hengpo ni se zo cheng turin kan han lut lo kang he ati chuan jin chul chu aron chuaka gate ma chuan ron dingin eng po thleng don se ta hi ni lut ton lo chu tia limin chuan hai tunge ka ni hralo mi milar lu tu ka ni hi tongkam khat che kamamo I na tanga ban tir tu che hian ati chuan jin chul chuan kal meite ka hlau lo che I du chuan minan ban tir te chu tia inchung lampanga chuan sin chu kala bang le choi chuan jinu chu an lo ngak charchara goguni chuan hemite pani hian an nga na che rei to tuk achan chu heta hian s rank khaw anong kalo na rei to hemi hi s rank an mu le na tur kum ni chungin voi khat le na tur ani chu tia room pakhatai hin a hruaya chuta chuan goguni jin u le reassessment tur pa chuan oma chu pa chuan engei thil ti theivel minan mutir ta che ti chuan jinu chuan esedo chu aron la chuaka chu pa chuan o ani chon me chini mo ti chuan goguni chuan ani lo khating le khai thil ti theini lo I report kha ken ve kalom I thil ti thei zong minan mutir te chu tia jinu chuan ole in thup omzia nei to don lo ni hi mi zong in an hreto ti pa chuan a sedom monach sipai ho
achan ve vel chu aron la chuaka bang le choi chuan mak chun lo ti em a ora van chuk na satak em chun lo ti a achung lampanga jinu chuan o heteng hi zavel kala ko bel thei ru ma leng chuan chu ti a survey tu pa chuan ole tuna hian a strength somna ini thi khapuang chu ti a jinu pona va chuak chu reporter ho chuan lo hol kol ngalin a strength somna chun lo ti supa song hi chuan jin ha ne na yuna pa so tv a sona langania te chun ti a thren ta ho po chuan an hril luai a ama kargil gan an bei pui nu match po kha alo hre vata cha hi pon a hria ma se limin chu alo thin rim hle me a song mi pui zong so ke ma tan sin ka ko khom ma se so pa son min that na zong min lak sak ve ka ni ti pa chuan alo thin rim ro ve hle me a sin chu jin ho le apa bula hian kala jin ho pa chuan nang hi engtin nge karan lalu theya kan gilta ol sam lutuk ti vel khai soi ni lo mi enga tingi yeron lak lu thei si lo chu ti a ama thil thleng to chu ron langin jin ho khan jin u chu an gilta ron tel tur chuan asom nge me a ma se jin u chuan hei ai chak zok ni kala duwa chu wangin engil ma ka join thei lo ni ka join ani chuan ka kong dal tu pon ni mei theya katana engil ma join lo hi a tha zok ani ti chon alo changa tun hu a chon sin chu kal lein jin ho pa chuan I u nau pa ni na ron lui tu ma chuanin confida wai soi chu I ti le thei si lawa engtin nge ka han ring ngam tong che chuanin chu pa chuan amma bula tel ve turin a som zok che mo he gil pugli tuk hi kalsanin khating ang mishing bula khan ikal du zo kamo chu tia jin ho chuan jin u ne na an hun man dan de chu alo ngai to leta apa chu o abula song ka om du zo kani in guilt ai mei hi chuan abula om so num zok ti chuan a changa jinu lampanga chuan sin chu kalin reporter ho chuan jinu chu alo ho ko loi ya bang chuan lokoro ina ka thlang che heng ho hian I thlo kan ei zo vek me nga ti chuan jinu chu about thu ta reporter ho hnunglama chuan a ron om dei me a choi chuan magician ani boka physical lama po thakop mai ati chuan bang chu a han ena ma se bang chu engma soi thei lovin ading to pa ka muman lo engi om zia chu tia jinu chu akal pa in ti hian ngai tu ta tu na e string kan ni to a du ka le thei tonga chuanin thil thradau ka nei pon ka hral thei tong chu tia hunters auction ti bula chuan vakalin a chunga chuan thil lei chu tuma pakhat hne na hian ka kalna tur hi mun lum dau mai nia enga moni hak chan tur min pe theingim ati chuan chu pa chuan o hei cloth ania I kora te khan I dat nan to panga chuanin he zung bun hi fire resistance pe thei tho ania aruka da tur pun a tha hle ni ti chu hrila jin uin amana han zo chuan discount om theim chu ti ngala chu pa chuan ai sir discount chu om theilowa ma semo he glass hi atike thei chu a thlo ne nan le theiang e rank noilam pang ho chuan an tike theilowa ti chet pon ti che theilo han en chini la ati chuan jino chuan engomani chu feel ka nei lo ti pa chuan apuar chu som khoma ne ka tum che chuan chu pa chuan sar ka te mai ni kha ka du ain I lo thu tak deu lom le ke po ka lo te deu ma ni kha ti ke ngai lo a chu ba ka teng policy kha kan nei lo shum chu ti a jino chuan ole man ruwa vel chem te ti vel engomani man ruwa thil sa vel na tur te hin nei ma ti chuan pakhat hian sar man ruwa ka teng lampang kha chu ke mang ka nei chu ti a en ti tu chuan a hruai sang ta a jinu lo fiam to pa khan da thlang te kha en chiang chu thil ke them chu lom ta me ya ing tin nge ni theile khoi po khoi si lo ati chu ngai to a chu pa chuan degar chemte pakhat chu en tirin aman chu asang hle me calculator pakhat a hian a khat muk me ya jinu chuan mani ka mu deuh nen khan en ang reng do na
a that ve mel tho mai atia adegar chu mutirin heng zat man nge niang tia zo chuan 100 million chung chu tia jinu chuan engtin nge ni thei 2.8 million gold ting ka leisia ati chuan kathil ve hi hral lowin ti hian da tha zokila a hlok zokin ka hredon tat mai chu tia bang lampanga chun sin chu galin ani chuan engti hepa hi ala rewe kan thei ama khan voi khata we kan tua rewe kan tur hian eng mani criteria tama a level hi la sangbal char buka hepa hi engi mihring ani lo mi ti chu angai to tran ta zok maya jin ha hi kan mu theya tukwe tang chuan alo dak dek deka reporter anum lowe kawan lom e chutia jino chuan association ho khan an not bo to ne nga ti chuan jin ha chuan nang ma mi bol wang vakhini enga te kha ting te ti re nang ma wang vakin hei kan la boi pha hi shriem chutia chuti lai tak chuan an kong khar chu mi na nong ki ka jinuin kan house pangeti pa an kal phei chuan reporter ni lewin jin ho jok chu lo nia sumi chu hunram changa mangin hepa nen hin nak tua kar kha chung kan chok do ni mi lo jong sung che chu tia yin ho po chuan ni ka boss nen hi kan chok do na ti chuan ka assistant rin rin tlak lu to ka ni hi rin thlelangai lo ti chu alo belvelia zan chu alo nia jin ho chu a hnar bora dinu chuan en pa chuan ole yen han tran to tem ti pa chuan kargel gana body ka do big pali te jinga khan pathum an sol extract thei ho kha chu le chuakin pakhat chu jin ha veng him to chuan ada injung a hian chawin a bak ho chu mun sang kho puya chuan a thon chuk ta ani hi e shrink ani to angin kho puya boina vel chuki an mani responsibility ni to do na thleng hnuya thil thok lai chu kan mu theya chu alang cheng lo hle meya atuk jinga chuan jin ho hian motor chu lo khalin chinu chu dimong ka selam panga chuan a hroi meka jin ho chuan kar khachunga kaldon ni te evan thang rei don em ingi ti don ati chuan jinu chuan training ang do ni mai ti chu a hrila jin ho chuan training ngai to mi e rank ni to kha training ta chu ke ma ni ho hian lo mo ti chuan lo changa jinu chuan ni e thang potela kan hriang chu ti pa chuan ama chu alu tlai chu kan mu theya atlof chu ha in zungbun de po chu abuna akhwas dong chu demon monach ni angai ti chu ani kieu meya jinu chu entering ta hle meya chu ta chuan monster lian tak me hi alo kal kola or pakha chu jinu chuan la chuakin chu orc chu that tu chu na tia chu orc chuan a that ta jinu chuan chu orc chu chakti hle in Spear of Everest akuta hian deila a thangim le ti chu angai tua jin ho nu le pa de chu kan hule theya anu chuan inga tingi chu tir ti zo chuan jin ho pa chuan a du na ro se ti pa jin ho nu en chuan a thi dang ta meya doctorin eternal sleep disease ne umje chu ibula hantaran omemo hantar bul na nang ma kha yo mani chuan ani lo pon monster tam tak ibul velan omani chuan kati khan ithi dang top zelang I taksa hian resistance nei to lo achak to lo lutuk ti chu a hrila hunter panhi patrolling lai po chu kan hmule theya chumi te in bia kal phei lai chuan jeju island ami fang mi thlok thei ang chi ya thla nei to chu an hu ta meya a thlok thiam ma saber pho ani mei thei ni sin chu jinu bula chung kal lein jinu chuan atim te ho chu mun thum mun li ve da chon thendarin bodika turin ama bula pani orc chu adata mase ti pakhat chu an thirang hle ti chu hri in plane chu leya chona siam tanta inda kol nuain hemi hi tlai hian ka data chuti khati ti ve chu soya chuta hriat thiam thei chu he atim te beitu ho hian thuak an nei hle ti hi ni ya achan chu team chak lo berte an bei masa omje chu pola bia ho an bei charchara demon night team e ho chu an lo tlan thla meka jinu chu invisible in chung ho chu alo en meka rol lang thutin jinu chu in sual tur chuan aron in ring ta meya